hliappui hmarveng kohhran biakin sak meka hnatlang nei thin ani a hnatlang hlimthla thenkhat te April ni thum sang ni somni pali zingkar hian bial tu pastor Reverend Arlal Remsiam chuan biakin sakna hmun tura lungphum phumna hun a hmang ani vai mystery ho nen po kanin po tlang khop maya biakin thar nei vat kan chaka hnatlang hmel mu po anuang masihi missionary ni hliappui VCP po aplo thi mai kan tlang thei khop maya atul chuan mi palam te poi thingpui han sem lop chang te po kan nei thin ani dam te kanom chuan mystery te nan tho tuan thei chuan nakum sang ni som ni panga Christmas chu biakin thara lom nge po kanin be sei ani kohhran mi puite impek na ana sakhop maya in khada tanga pani te pathum te chuak thin po kan oma hnatlangi chaw rualin za somkua angvel hnatlang zi ang